Setana chiahlo ni chin John Mulinde testimony atangin kan tawngtai laia van boruaka thlarau lam indona lo thleng thin te lo ngai thla ila John Mulinde hi anu le pa in chula a laia Lucifer ne na an lo hlanto ania kumli ani lai atangin thilti theina anei to a anu le pa po in an hlau hial thin kumruk ani chuan apa in doi thiam hne na hlanin a training tira kumsom ani chuan setana lal ramtan rong abol na satto ani doi thiam na ran phei chuan an hlau em mai ani mi pano pang mai ma ni se kumsom ni ani chuan a taksa atanga a thlarau ti chwa dan po athiam to a John Ramirez aten astral projection anti angkhan a thlarau a chwa tira boruaka kaushan le mimal tam tak ati boy thin ani nikhatsu kaushan pakhat inlung rual lo tak mai hi tiboya tike som factorin setanan atira chuti lai tak chuan chu kaushan enkol tu pastor chuan an kaushan mi te a boina le in ngei lo na chu ati ngai na asya to lo awangin pathian auturin chonghei tawngtai nei arota a chu kaushan chuan chongheiya lalpa an han au meu chuan kaushan mi te zinga simna alo thlenga kaushan mi te inkara inremna te alo thlenga a hu hawin an tawngtaya lalpa an faka kaushana chuan nasa takin thlarau thiang lim na tho alo thlengta a lalpa an awa an har satna te sutkian saktur le setana na tho ti top tur te in trap chungin an dila ti chuan lalpa thlarawin an hena thu asoi chu thlarau indona an ma chhon na sadona in lungruala chu indona ma chhon tur chuan an lo in rin angai ani ti thu an dongta a chuti lai chuan John Mulinde chu ataksa atanga athlarau ti chuakin ramhuai tam tak nen chu kaushan ti boy tur chuan an chuak ta a athlarau chu kaushan biakin chunga chuan athlokwal vela zukti dar veka zuti chiat vek antum ani chu kaushan biakin ero chu a eng phut maya John Mulinde ten zuti chiat antum lai tak chuan thok le khata angel rol tamto khian an rondang ta a van boruaka chuan ramhuai hole angel te inkara indona a omta ani chu anin sual na sa a ramhuai ho chu an tlan cheta vek maya John Mulinde ero chu angel ho chuan an manta ani angel parukin an lo man beta biak in chung atang chuan mai cham ma tak an supai thata thlor mai ani kaushan mi pui chu nasa taka an lo tawngtai lai tak ani a thlarau indona chu anasa a tawngtai pa in ramhuai te an na chuaka ramhuai in an phuarte an phelsak boka an pastor chuan he kaushan ne chi a phuar bet tu chu pai thlakin a omta in ma a hian aron in peta ti in a auta twara chuti lai chuan John Mulinde chu a thlarau ti chuaka boina siama angelin anron pai thla kha ataksa nen mai cham ma a chuan alet der mai he aloni a engtin nge ataksa chu alo om ve thei ama po chuan shelo ina ataksa kha chu akal sana a thlarau atir chuaka ni si a angel ho khan ataksa kha an lo wa choi pheite po anima na bek in mai cham ma a chuan atluta reng mai si a oi a har mai theya ma se adik miao si ani ti chuan pastor chuan John Mulinde chu tunge ani azota a ako chunga ramhuai ho chu an no chuaka pathian chan chuana halo changta ani setana rongbol tu ni chin kha pathian rongbolin kaushana nasa takin athok ta jok ani mita hmuh theih lo van boruaka indona thleng thin le setana le ramhuai ho che dan asoita a
van boruak ka khian mita hmuh theih si lo thlarau khovela van khi thim na in atwa mup maya acha a khau ema lung anga sakin thim chuan atwa ma ramhwai thlarau te chuan ankal tlang thei vek thunga chu thim cha mup atang chuan leia thlarau swal ho om le mishing setana chia lo ho ne chuan hun be nein chet na tur an nei veka chung thlarau swal te chuan in tuai tharna nein chak tharna an hmu thina chung chakna an nei tharna te chu setani khawin ran le mishing manga in thoina an nei te meiche in naw ati tlak te po hi setana hne na in thoina ani a tin in nei na pon lama 6 man kholo na te le mong ko hor na te mishing in thil swal an ti hian chung ram hwai te chuan in tuai tharna atan an lo mang thina an lo chak pha thina an huang taw pha ta thin ani ring tu ten an tong trai khan chu tong trai na chu van borwa ka achawa tong trai na hi chithumin alang thina tong trai na zong hi meikhu angin achawa ring tu then khat tong trai na chu meikhu angin achawe a ma se borwa ka atham ra le mai thin chung tong trai na chu a tong trai tu kha rin na a chak lova athil ti swal sim lo te awangin chaklo takin oma a tong trai na po a chak tha theilova pathian omna thleng phalovin thim cha mup omna a thlen chuan borwa ka atham ral ta thin ani tung trai na dang le chu meikhu angin a chawa thim cha tak ramhwai ho omna a thlen chho khan chu thim cha chu aton tlang zo ta thin lova chung ring tu te chu ma ni in ti thiang lim si swala bo chelo ma se rin na nei tlem te tong trai na ani a tong trai chi thum na chu meikhu angin chho ma se mei angin asa chho huama asalu tuka chu thim cha mup chu asutlang chho pop china chu tong trai na meikhu chu asat mawangin thim cha mup ramhwai ho chu ati tuiral zo ta thin ani FSC bungruk chang som pani in van hmuna te thlarau swal om ho ati tong trai na lo dang chat tu te kha ati tuiral veka wana a chhotlang ta thin ani enge mo chang chuan ring tu te tong trai na kha chaklo tak chungin chhowe ma se an tong traya banglova an tong trai zel chuan Thessalonica thon khatbunga chang som pasaria banglovin tong trai ula ati anga tong trai te lukabung som pariata mei thai chanchin asoi anga beidonglova tong trai thin te chu an tong trai na meikhu kha achak chhotial tela atira saloma se asa chawa thim cha pui kha aton tlang chho ta thin ani atira tong trai na chaklo taksi borwa ka tham ral mei tur ni si kha van borwa ka beidung lova tong trai te kha an tong trai mei khu kha achak chhotial tiala a in thlak chho na sa thin awangin ramhwai ho chuan an lo mu ve vek boxi a chu thim cha mup a thlen chho don chuan van borwa ka ramhwai ho chuan leilama mi te an ron thil vata chu ring tu tong trai mek chu ti boy an tum ta thin ani ring tu tam tak chu tong trai laia ti boy kan ni fo thin beidong lova kan tong trai chuan kan tong trai na me khu kha atirin chaklo ma se a chak chhotel tela ring tu tong trai tu kha ram hwai hoin an ron ti boy ta thin ani tong trai line phone alori a kan han chang loka kan han tong trai chhun zom le chuan ngai kan o thei ta thin lova achang chuan kan tong trai line kan taksana kan hre then kha chu ril tram in kan oma kan va in e por le te a kan in sorbing lai tak ti boy turin ramhoi thlarau hian na aron thok ta thin ani kan tong trai na khan thim cha tak kha mei al angin aton tlang theilo pha ta thin ani thin lung le ti tak zeta pindan chung rila engma ti boy lova kan tong trai angai thin ani ring tu te hian ni tin hun bik na in chutiang hun chu kanin siam angaya
chu tianga beidung lova tawngtai na chuan van hmuna thlarau sual ho omna aton tlang thei ani chu tawngtai na chu a powerful lutuka engram huai ma in an lo ti boy thei chin lo ani chu tianga tawngtai thin ring tu te chuan tawngtai hinuam an ti a engtia rei nge an tawngtai lamin ati boy ve to lova pathian kuta engkim an ngat vek top mai ani chu tiang tawngtai na chuan thim cha ton tlangin wana a chhota thin a chu tiang ring tu te chu an omna zona piang chu thim cha hian atom lova a ko chhotlang vek theya setana hian an laka ti thei anei tlem hle chin ani vana changa ven him ania an omna apianga thilti theina han kengtel chin chu thilti theina chuan midangte saltan na atangin a hruai chuak hial chin ani natna ina phorbe ramhuaiten an soi sakte hi chu tiang ring tu te chuan an tanpui thei chin ani setana le ramhuai hawin an ngam lova an tawngtai na hmuna te chuan mi indam na te an chang thei hial chin vanen anin zom tlata thim cha mupin akhu to lo awangin chakna nilovin thilti theina ni hek lovin pathian thlarau awangin chutiang ring tu tawngtai mi te chu anbula om ringot po in swal ni in thiatna te nein pathiana mi te anin lamlet pha thin ani chu tiang ring tu te chu an tawngtai na achak mawangin setana le ramhuai ho chuan an target mak thin ani an chaklo na te zong chuakin an tawngtai theina ti top sak an tum thin heng tawngtai mi chak ho hi an tawngtai na hmun an kalsan po in an kalna apianga thlarau thiang lim ompuina an nei awangin lalpa a lom na chu an chakna ani a mel mapa chuan lalpa a an chakna ti top turin nasa takin jan ala a an chaklo na laia a beichin entirnan kha tawngtai mi kha thin cheve tak thin nita se ramhuai hawin a thin ti rim na tur thil an lo siam thina chu thin rim na mang chuan pathian lama insorbing theilovin an siam thina a in hriat chuan hnu chuan pathian lama loma insorbing le a harsata thin ani thin rim na manga ramhuai ten an ti boy chung khan achunga thim cha mup mai tawngtai na manga asut kwak sa kha loti phui an tum ta thin ani chu tawngtai mi chak anointing te po nei hial to a tawngtai na awanga thim cha mup su eng to si kha sex lama chak lo mi ani chuan chu tiang lam hoi zong chuan thlemna an to tira mi pat mei chiat na lam hoi zonga arel ru shwai pen ani lai tak khan achung zona thim cha mup a tawngtai na a lowin su hong kha a lowin khar man thina chu tawngtai mi chak chuan pathian lama ngai o le tur chuan na sataka achan le angai thin ani efesia kan hmu angin chandam na lukhum khumle felna om pho hak kan ngai thin ani pathian ral thuam fam ki ma in thuam hi kan hlam chhia tur ani lo eng anga tawngtai mi chak po ni ila mishing chak lo ila ni reng tho tuma kan la fam kim si lawa thlemna a kan tluk lo nan kan in rin reng angai ani lal davida angkhan thil ti swal lui lo turin min chel tat ro te in kan del thinang tin polan lom thu shil tel zela tawngtai turin min shila har satna le natna le kan nuna thil thleng reng hi kan thatna tur ani ti in pathian he na lom thu shil zel tur ani thil chalo hian iswa a kan ril ru sorbing kha ati chuan opna sachin ani iswa rin na tak taka chuan engkim chunga lomna alo umzok thina prayer breakthrough kan nei huna chuan kan tawngtai na chan lovin a om ngai lawang kan tawngtai chan na ero kan dong vek lo ani chuan van indona a om reng awangin chu kan tawngtai chan na chu tu emo in alo ru bo dai chin ani ring tu zong hian van tir kau kan nei chawa kan tawngtai chan na hi an ron keng thla thina Daniel tawngtai na po kha van tir kawin aron ken sak ang khan
pathian ni na tawngtai thil dil rengtu kha pathian ral thuam fam ki ma in thuam chuan awan tir ko atawngtai chan na van atanga ronkeng thlatu po kha pathian ral thuamin a in thuam ve a ma se ring tu tawngtai mi ni si pathian ral thuam fam ki ma in thuam na chang shelo chu awan tir ko po a in thuam lo ve thin ani ring tu tam tak ma ni thin lung po veng tha theilo te chu an van tir ko te kha chandam na lukhum khum lovin an lo chuk ve thina ring tu ten ral thuam kan nei ang kha kan van tir ko te pon an nei ve a kan nei lo chuan an nei ve lo zel ani mai FSC bungruka pathian ral thuam fam kim ati theih kan taksa ral thuam ani lova kan thlarau lam ral thuam ani spiritual armor ani a ring tu den thlarau lam ral thuam kan nei lo chuan kan thlarau lam ta na min tho sak tu vantir ko ti khan an lo nei lo ve zel ani kan tawngtai chan na ronkeng thlatu kan vantir ko ti khan ral thuam an nei lo chuan thlarau swal ho omna thim cha mup an ron ton tlang na konga khan ramhwai hoin an lo beya chandam na lukhum helmet of salvation an ron khum lo chuan an luwa an lo ka pa felna om pho anin bel lo chuan an oma an lo ka pa remna chanchin tha keya an bun lo chuan an ke te an lo ti nat sak thin ani oi har kan ti mai thei ral thuam kan nei fam kim lo chuan kan van tir ko te khan an nei thei si lo ani setana le atir ko ramhwai te hian thil engma siam chua an nei lo awangin pathian mi te thil hi an ruk sak thin ani chung van hmuna thlarau swal ho te chuan an du ber chu angel hoin ring tu te tawngtai chana an ron ken thla kha ani a vantir ko ral thuam nei thalo te kha chu an lo bei chata an chu saka setana betu te ho tawngtai chanan an lo mang ta thin ani pathian ne na changin thil tha zong zong kan hmuh thu zakapa lekha thona khan min shil a entirnan ring tu ten emo na pai theilovin emo pathian ne na note dil ta sela kha an tawngtai chan na khawan tir ko ron keng thatu nen atangin setana tir ko ten an lo chu saka witch doctor le satanic ho te ne na pai dila doi mang tu te chanan an lo mang dai chin ani kan bible in bang lova tawngtai turin minti a beidung lova dilze turin minti a kan tawngtai channa kan hmuh ma chu dil tur kan ni lain beidon santa hi kan vatam don em tirau Daniel po atawngtai tantir khan achan na chu vantir koin aron keng thlanga la ma se persia ram op tu thlarau swal van hmuna omte khan atawngtai channa ron keng thatu vantir ko gabriela kha an lo do dala Daniel bung som chang som pathuma khan chu mi thu chu kan hmu a ma se vantir ko mikaelan azupoya tin Daniela chongheya atawngtai ze lawangin atawngtai channa kengtu vantir ko nisom ni pakhat chung an lo ti boy kha Daniela beidung lova achanna ahmu ma atawngtai awang khan van hmuna thlarau indona khan avantir ko te kha an chakta ti kan hmu ani ring tu te hian kan tawngtai channa kan hmuh ma a kan beidon san thin awang hian setana tir ko te hian engzat tak min ruk sak to angmo kan tawngtai channa an ruk theilo po in van tir ko te an lo la ti khotlai ngar thin ani achang chuan ring tu kha achak lo em awangin atana thok tu avan tir ko te kha ramhwai ho khan an lo man bet thina achang chuan kha ring tu chaklo deuh kha atawngtai channa hmuturin midang ten an lo tawngtai pui ve bok thina zol nei tu emo swalin aphuar kha lo tawngtai ta se atawngtai na keng tu van tir ko kha kalkonga thimlal tir ko howin an lo phuar ve a chu atawngtai channa ni om tak chu avan tir ko ni lo ramhwai howin an ron ken thlak sak ve thunga thupon diklote a om pha chin ani setana chu dot pu ani si a
kan chung trai chan na kan don ma chu bang lovin ring tu theih I chung trai thinang u setana tir kaute ruk mai tan chuan a ui om ani chunga tan chuan pathian ral thuam fam kimin I in thuamang u FSC bungruk chang som atanga som ni ami ang khan pathian ral thuam fam kima kanin thuam chuan thlarau khovela ne le ka thla kharsa kan ni theidon ani tin van tir kaute le thlarau khovela anche dan kan sha chian angaya pathumna a chuan thlarau thiang hlim kan mamo ani thlarau thiang hlim chuan engkim a hmutlanga achang le zana min kai thawa tong trai ro min tia achang le chongheya tong trai turin min sha tira achan chu thlarau khovela engkim a hmutlang vek awangin chu wangin ring tu te hian kan chung trai chana kan don nge theinan le thlarau sol hoin van borwa ka min lo ruk saklo nan beidong lovin I chung trai fanang u pathian in kan tan thil tha hi atiam sa vek to a polan pathian thu tiam te chu engzat po ni se ama chuan ani ti chu a om si a korinthon ni bung kha chang somnia khan ati a pathian in kan tan thil tha ada zong min pek du in ani yes ti in min chang sa a chu wangin kan chung trai chan na kan don ma lo chu bang lovin I chung trai ze lang u lalpan min ti chak theu ro se